Clear to te vawiin si baivek ule tunjum video wa chuanin Daniela shillok na alo thlendan le enge anni ti te kanron let le do nani. History kanen chuanin lalram aronding zela chu lalram te chu anlo tlu vele zel poka ama ero chu an hnu ma te kha kong enge monital khan anlo hnu chha ve zela. Daniela bung sari kanen chuanin pathianin Daniela ne na inlarna hmanga chiang taka lalram loading le an tluk chha dan aron shatirani ti kan hmua. Chung lalram te chu sakawlh hmangin hmutirin a omani. Theologian le mi fing tak tak te chuan an zirna chuan he sakawlh pali hian a entir chu Babylon te Medo Persia te Greece le Rome lalram te ni antia. Ama ero chu man lai lalram te chau kha he thil hian asoi an lo ni ho lo meya hun nga hian Rome lalram tlu cheta po aron thole ani ti kan hmua tin chu ba ka Krista dauda to antichrist ron landan tur te po kan hmu thei ruak to ani. Tunchum video kan ron le sarmona hianin Heng lalram te hi tun lai Khawvel tu te nge an ni a shillok na nen enge inzawmna anei ti te kan ron thurbing do nani. Khawvel ramshang sarkar anin rel boldan geopolitical landscape kan han en chuanin Khawvel pum pui ro rian na pakhata kan lu thei dan turte global governance te in soita ila digital economics te online transaction hmang te le surveillance system te ani a. Surveillance system hanti hiani Mizoram po smart city kan do ta hmun shang CCTV kan da heng zong hi ram changka nga chuanin mipui te an en thei thlaina turte mipui olsam zo ka an chui theina tura an man ania. Mizoram pon smart city kan lo du ve em lai hian hei hian a ken tela chu in inkharkhipna ani ti hi kan shat atan apoi mo hle in ka sha. Heng zong mai hian maktak mai hianin Daniela inlarna alo hmu nen khanin inzawmna anlo nei vekani. Apakhatna chuan sakawlh nei mu pui thlanei ania. Chu Daniela bung sari changlia khan kan hmuwa. Apakhatna chu sakawlh nei angania mu pui thla ania. Athla te chu thon ania le ta choi kan ania mishing anga kepania ting tura siam ania mishing thinlung pek ani ke en renga ti in inziaka hei hian entir chu Babylon lalram kha ania abik takin lal Nebuchadnezzar kha ani. Lal Nebuchadnezzar chu pathiani na han shema chumi hnuwa ati chakle ani kha. Tichuan laram chak tak mai an nia amai ro chu an thla laksaka om vele khanin an saklo chhauta ani kha. Void ni a hianin chu tiang lalram chu kan hmuem le lalram chak tak ni chin Khawvel ram pum pui poina kan enron ma se tun lai Khawvela chuanin ama anga chak to lawa lo ongrop tial ram shat kan neyem le. Babylon kha ahun lai khan an sakin an lar em maya sumdon nante economica te an chak in an changduang maya ramdang tam takpo khanin Babylona khanin sumdon na te vanein an ensang hle chinani kha. Tinlal Nebuchadnezzar po khan kha achhuanga achapau pui china ama ero chu pathianin atitloma ama a ingai tlom lo thei lovin asiama pathianani ziakha ashatir angai hialani. Su tiang che chuan voinia po lalram lo chak chin mai chu soi nginin alo oma. Economics sa an chak to lova politics lama po boina ram chunga an nei hnema. Society a po an nun kong zo adik to lova a chung rila nget alawom doni chu chuan Babylon anga tu chet ram an ni ti kha aron tilang chiang mai ani. Heta zona lo thei ta chu kan tu lai Khawvela hian lalram chak tak lo ni to chin kha a chak lo tela ti chuan ama aya chak jok lalram dang ama ron khum thei tur an ron din theina turin kong alo sial ti na ani theiangem. Kan zawaya kan sha chen mai hun kal to achang po a kan lo sha chu lalram anron dinga an tlule a lal chak tak anron chhuaka ma se an ma ni aya chakin anron lwalan le zel ti hi. Chu history a thil lo thleng ze hnial rwal lawa thudik chu ania. Chu history kanen san documents fel taka record chap an lo ni zela civilization an lo zela lalram anon din thar dan le lal chakzo kina anon lwalan dan te Bible te po kan hmu ani.
englel ram ma hian kumsang tam takhi an o thei lova nein an oma lal ram atluchia an loral le mai chen Babylon lal ram po ka chakviau ma sela angam lo atonga chu Persia lal Cyrus sakha ania Greek lal ram po Alexander the Great awang khanin an larin an sakem emaya Khawvel ram tam tak an la an nea Amer chu Alexander the Great a han thi khanin an lo chak lo chhota ti chuan Rome lal ram chuan aron hne chho ani kha British lal ram Khawvel ram pum pui op thei deuh thoa chak po kha World War II in the pui pahni na nuwa kha chuanin decolonization awang khanin alo chak lo le ta voinia chuanin ramte reute mai an lo ni ta ani he hian ti chan MMA chu englal ram ma hianin rei tak chung an dai ngai lawa tlu khun an nei le chin ani ti hi Babylon te Persia te Greek te le Rome lal ram te po khan hun lai kha chuanin hne theilo tur khopa chak kha an nia ama ero chu an tlu sop tho ani voinia hianin ram chak tak mai kan hmuh chung ho chuan Khawvel hi kongshang shangin an opa finance te economic te sumdon na hmang ten ama ero chu an ma ni chunga khi te a oma chaklo na lai enge motal an nei chewa Bible chuan he lal ram hi chu reilo te atana lo omani thu asoya pathian lal ram lo lang tur ero chu chatua na ta na lo om to turani ti min shila ti chuan Khawvel lal ram hi eng anga chakle thil di theipo ni sela pathian kutin a khoi to chuan eng ram ma hian adol zodon lo ti hi achang em mai ani ole adotli a chuanin savom ania aka chuan nak ru pathum ma oma chu Daniela bung sari changa akhan kan hmuh tin ngai te sadang apahni na chu savom angania akhing le lamin adinga aka chuan nak ru pathum ma oma ase ko a hnena chuan thola ti sa e cheuro ti in an shila he thil hian entira chu Persia lal ram kha ania lal ram tam taka opa nak ru pathumina enti chu alal ram lo lak to Babylon te Lydia le Egypt ai kupta te kha anni he savom hi ti sa e jeu tura shil ania chu chuan alal ram achak dan tur le mun shang a op tur alandira Persia Cyrus the Great kha chu tiang taka mi chak chu ani bok na ansan theize na tura poyang manasa takin ala mun poimo tak achangani BC zanga somthum pakwa khanin Babylon lal ram kha anne Heng sung hi Bible shillok na alaw thlendik na tura pathianin manrua ammanania lal Cyrus hi mizojang chuan lal kura kandia ani hi sipai aen kolna le ral da wathiam na ringota khan aming thang lawa mitam takte atno darna awang khanin shat alo mani abik takin juda hau kha anma ni rama an le theine turin le pathian an choi moi le theina tura an ho theina tura kong lo hon sak tu ania chu pathianin a man chang kaidan ani reng bokani apathumna chuan keite ang anunga savatha pali nei hi ania chu Daniela bung sari changruka kan hmuh chumi hnuah chuan ke ena ngai te adang keite ang anunga savatha pali nei alo oma chu sa chuan lu pali po aneya tina hena chuan ro rel na pe kania tin Daniela khanin sakol pali na kha hmuh chu sakol te chu sakol dang a hmuh te ai khan adang lam zoka a hlo om zok bokani Daniela bung sari chang sari han enila sumi hnuah chuan zanin larna te chuan ngai te sapalina chi bai om le lo om tak chak tak mai ka hmuh thir haro pui tak aneya ai buana apot soma abang loi te chu akeina rap beta ama sadang te laka kha chuan danglam takani kisom aneya ti inain zakani he sakawlh hian endir chu Rome lal ram kha ania tin khati lai chau mai po kha nilovin hun local turata na Khawvel anoptan atilang chiang bok ani man lai khan Rome lal ram kha kaisaran a opa kaisara kha chishang anoma kaisar Augustus te kaisar Tiberius te Nero te anni Heng lal te hian anram opna khan thu an nei zian na satakin antilang bok
lalram hianin alalram a opchin kha ti zawbel mai kha adu tok lova tin alalram chunga khanin dan le dun mitam takina anzom nge tur kha aduanga chu hun local turatan le voini thlenga po hian engemoza chu man chhun zom zel le chumi zul zuya thil kalpui zel aloni chhauta ani khang hun lai khan anlal te khan anlal kha an shat emema an thu nei na kha an lek ko na se emem boka tin ti du da na a hlwar mai ba ka thu nei na lal na du na awanga imbe na kha atam em bokani chunganom dan zong chuan sakawlh ram aron lan huna anom dan tur aron tilang chiang hle ani hei hian ati lan chian mai chu Khawvel ram pumpui sarkari new world order aron siam huna chuan Krista dodal tu antichrist ya kan soi chu aron langanga ani chuan rom lal ramina laltena an thu nei na an selek dan te dan le dun an siam te an zam dan te chu aron hmangin aron chhunzom ve to do nani ti chuan new world order le heng lalram pali te hian inzawmna an lo ne nget em maya hun kal to history thil thleng zong te hi chan neya lo thleng vekani ti kan she thiam thei ome pathia hian Khawvel thil lo thleng te reng hi ama du dan le a plan na ron thlen theina turin engkim hi a man ruwa aron hmang veka Daniela sakawlh pali hmuh te kha lalram ro pui taka aron lan dan le chumi nu an thluk chhiat dan ania ama ero chu sakawlh nu hnung ber ro chu hun local tura global system Khawvel pumpui system ang khata an lu theina turin tun ma kan la sha ngai lo ang dein aron lang dona voin nia hian chu kong engi moni zong takin kan hmuwa Khawvel ro rel tu te hianin on lam pan pui lam min neya chu centralization kan ti chuanin engkim mun khata luang lut ti na tin digital control entirna kan data te website a kan upload ta emo sarkarin engkim digital an record na angte hi hetilaya kan shia thiam thei dan tur loni ta sela tin mass surveillance ani a chu ni china kan ron soi tak smart city a chuanin cctv te mun shanga no ma heng cctv te hi mi puite min en thakna na la changkai tur ani don ani sumi kan sha thiam thei dan tur chuang keima to na changin entirna kan pe anga uk ka omlai khanin mun shanga kan zinta kong kan zo big chen khata chuanin dart charge pe ka lawngaya dart charge pe ka ngai ti kan sha tlawa kan culture char khanin a hnuwa chuan in chu kan thleng ve mai ta ni kar khat hnuwa chuanin in nei tu hming le motor nei tu hming khami hming khan le kha anon thona khatilai kong kang kal tlang man dart charge kan pek lawa wangin minron ching ani a hun taka kan pek lo chuan fine a omang anon ti bok ani chuta zona om thei chu engtin nge kha motor nei tu kha dart toll dart charge pek na mun achanga hlatte ya darkar tam takla na a oma a om na mun an ron shia chat thei khoi street a nge a om khonge a in khoya mangin nge le kha non thon na tur ti an shia thei na vek chu surveillance system ma cha ni khoi muna po cctv a oma ti chuanin kha khanin motor number te engkim kha chin chha thei veka chu digital control mang vek ani a chuanin he motor nei tu chu chumi chu ani a chumi khamia chuan a cheng tin anon record veka ti chuan kong dar charge pek lo man kha anwa ching tamai ani chuta chuanin in en thak na chataka tan a man thei bokani ani na taka chuanin a tha em maya khwale tuiten da nam bo chha engtin nge an bo chhat khoi hmuna nge an bo chhat ti le tuin nge dam bo chha ti kha olsam tak chuan a chui thei na me omai amma ero chu he thil hi sakawlh Krista dodal tu ina aron man huna chuan thil thattak mai hi thil hlawom taka achang thei thungani 15 minutes city kan tia UK a po khwanin chu tiang chu mun shanga omatin ram changka nga hetiang hi anwar chhaudo na chu mini som panga chunga engkim ima mo zong i hmu theina turania lir thei khal amphal lawat cycle te khatiang hmang chau khan ankal thenia tin chu ba ka kha area 15 minutes city mun I chwa sandong khanin in report angaya I motor voi engzan nge khatilai mun kha I motor mangin I chwa sana iron ludi te an record thap do nani
an mani chuan mi pui van tlang bul an soi dan chuan pollution ti zia omna nan tia mai ro chu mihring kha an thunun tatlat mai ani an motor khan du du huna an chhuah pui theilo engzat nge thakhata a chhuah man chu mi zati chhuah thin to chu I chhuak theilo ti te oma chumi video le en loinom chuan description a hana link ka da a in tui zong ani ngai ven zong ani chuan in lo en don nia ole ti chuan ka han soi zau nuala in sha thiam ka be se ti chuan ka chong le na kha kan le chun zom le ange kha kan ron soi zong zong kha rom le ram aron din thar le na tur ani theyangem Khawvel ten thu nei na handua na satakin chak antuma indau na man ruate an siama sumdon na le economy ka ramdang aya ti chatbi ganduma chu chuang Khawvel pumpuya chak per ni tumna lama am pheswa swa ti na ani amero chu kan chia treng tur chu Heng Khawvel lalte ram chak tak tak kan ti te yan rei an dai don lawa an lat lu che don ani amer chu kam pathian ero chu athu lu chatwa na ta chatuan thleng ani don athu hi aral ve don lawa athuwa hian kan om nge apoi mo em mai ani hun nu nung chin chena te chu kan mit mu lai ngei mai hianin aron lang zut sut maya chu wang chuan mit nei chuan mu thiam ngei tur ani New World Order hi anon siamang emle ti ya inzot to lovin engtika nge anon soi tanga anon man to ang ti in inzot to zokila achan chu kam Bible hianin chiang takin thupuan bung som pathum chang som paruk le chang som pasaria khan min lo shila sakol chin chhia na emo a number nei lo ten engma an leya an shal theilo hun hi kan ma luka hian aum to ani kan Khawvel kalphung hi uluk taka en chuan ksha thiama ol em mai ni achan chu sarkar te corporation lian tak tak te chuan cashless an ron hmang chho chan ta a tin centralized digital currency te biometric identification system te chu India rama chuan Aadhaar te hi ani thei ome technology manga mi puin en thakna te po chak takin aron chho to a chu chuan kanzalen na hi kong enge moni zong takhian anek che pani man laya zol nei ten an lo soi chin hla om dewa kan ngai kha ke ni chuan kan tong chho mup mai to ani hi Heng kan soi zong te hi thu por poleng mai ani lawa thil thleng tak ve kania Bible in chin chha na tel lo chuan engma kan leile kan shal theilo hun aron thlen tur thu khamin lo shil sia thu puan bung som pathum chang som paruk le chang som pasari hi kan chha range tin mi zong alian te in a hausa are thein boi lo po an kuding lama emo an chala emo chin chha na nei tir hloma chin chha na sakol hming emo a hming number emo nei te chau lo chuan tu man engma an leile an shal theilo nan Krista daudal tu ina aron man thei tur thil tam tak te chu vawiin ni a hianin siam mek ania man mek ani chhauzel bokani tin global elites te chuanin great reset te digital economies te le Khawvel sarkar te wang khata kan luan za thei dan tur te an soi le to a hebis system hi zoi muang chi ma se chak tak thosi hianin aron kal chamup maya ama ero chu ti lai chuan mitam takhian an hmuthiam lawa an mit adel tlat mayani technology te economics te digital currency te man thei turanga hi chu an om dan turanga remfel an nivek to a Khawvel sarkar hnuaya kan kuna an thu kan oi chuanin sum le pa ya po kan hiang hnar tur le har sanna kan to lo thei dan tur te chu kan ma a pharin anom chho chan meka Heng hi kan ngai dan kan soina le kan swang to na mai ani to lawa atak taka thil thleng an ni to ani ma se kan pathian hianin hen thil zong atop dan tur hi min lo shil vek tani Heng New World Order te hi chak ang takin ron lang ma sela rei an dai don lo sakol chu aron langanga ama ero chu atlu le bokang dali swa Krista aron kan le na khan ani chu rabein om don ani lali swa lal ram chau hi chatwa na ta chatuan thlenga dai tur achu ni si a tuna chuan Khawvel heti khopa atla na in pe na hianin eng aron thleng tak do nem tia in zo ai chuan in pe to em ka in pe to em tia kanin zo hi a hun to ani lali swa Krista lama chan hwama chan nge kan du anga sakol le alem chi baibu ka pathian thin urna ma chhon tur te zinga kan tel zo kang
chu du thlan na siam hmun chu thunun hi ani a chan chu kan Khawvel kan lo sha chin hi rang tak mai hian in thleng to sia shillok na te chu kan hmu lai nge main ti hlotlinin anom chhozel boxi Khawvel chu in thleng chhomop mop ma sela kan tlan na ni chu anai ti alang chiang em ani Heng thil lo thleng zong awang hian beidongin I hlau lawang u a chan chu heng thil zong hi an lo thleng dona Khawvel hianin global control and ron manganga chu chuanin one world government kan lu theina turin min norkal don ti po kan shesa vekani ama ero chu he hi kan saklo na ani lawa chumi ai chuan pathian thu aron thleng dik na atana manra ve kan ni ti kan shat fia apoimo mani Khawvel chu aka ngai local mopin bum na te na satakin ron lang se dambo che na satakin ron lang ma sela hing ve ngai lo lali swa hian zung ikai tlatang u khati zung kha kan ron le theite chu ania clear to te inzawmna lalpan malsom cheu ro se